Awle Dingpui Hnamtea ka lo lawm leh vek a chu a buai theih ngei mai buai theih em avangin hmai pawh kan phih hman tha meuh lo a ni em a erawh chu kei chu han thutiam tawh ti mai ang maw sawi tawh ka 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 lo ang tawh a tih ang deuh khan ih He savun lehkha ka chhiar zawh hram ka duh a vawi nia kan rawn chhiar chhunzawm leh ang a chuanin hei thana nei te in lo awm takin kan sawi zuai ang a kei pawh i thana nei ka nia ka lo hre miah lo a thana hianin bawngsa hua tih kha chu ka hria a marawh chu an ṭam te pawh kha a lo hua a chuanin. Ih meipawl te pawh a lo haw em em a khang kha ka lo ei a tunlaiah hian ah bawngsa bakah khan an ṭam meipawl tih vel kha ka lo ei nasa a kha vang khan ka thana kha a zual ve viau mai a chu chu a hre ve duh tan ka sawi zuai a savun lehkha phek za sawmkua leh pariatna Joseph-a no. Zosefa no chhawmtu kan ni tih kha kan chhiar zawm leh ang e. Zofate chenna ram tura Lalpa Pathianin a min pek Zoram hi kan pi leh pu te khan an luah tirh atang khan an lo humhalh tlat thin. A huhova inlungruala lut kan nih loh avang khan chhungkaw hrang leh hlawm hrang te tein he ram tiam Zoramah hian kan lut a, mahni khua leh Ram luah chin te humhim duh avangin chi leh chi leh inkara indona te pawh a thleng fo thin. Kan ram thenawm ten kan ram ri an rawn nek deuh te pawh khan kan pi leh pu te khan ram chhanna an thei tawp an lo chhuah thin. Kum sangkhat zasarih sawmsarih leh pasarih vel atang daih tawh khan British sorkar khan kan pi leh pu te kha vawi eng emaw zat an lo run tawh thin a. Sangkhat zariah sawmnga leh pakhatah te pawh khan British sipai te nen inremna Dawlai lui hnarah an lo siam tawh a. Chung chungah Vanhnuai Liana Bengkhuaia, Vanpui Lala leh Suakpui Lala te nen indo tawh lo tura inremna an siam. Inremna thuthlung an lo siam hi British sorkar hian bawhchhiahin Zofate chenna ramri chhungah hma an la thin. Ziaka kan hmuh thin danin kan pi leh pu te khan kan ram chhungah hnam dang ten thingpui huan te siamin ram an la tih an hriat khan ram chhan turin lal te leh hruihrual te chu mi zahnih vel te chu December ni 31 sangkhazaria 70 khan an feh chhuak a, January ni 30 ni 23 sangkhazaria 71 khan Cachar District khawthlang kiltawp Ainerkhal khua chu an hal a, mi 25 an that a, mi 37 chu an man bawk a. He mi ni vek hian Alexandapur thingpui huan chu Bengkhuaia hovin an bei a. Thingpui huan enkawltu James Winchester chu an that a, a fanu Mary Winchester kum ruk mi chu manin salah an hawn a. Heta tang hian British sorkar chuan Zofate chanchin lo hriain Mary Winchester pawh chhanchhuak turin hma an rawn la ta a ni. Kum sangkha zariat leh 71 atanga sangkha zariat 72 chhunga British sorkarin kan pi leh pute an rawn beih letna hi Lusei Expendition 19 1871 atanga 72, 1971 atanga 72 tiin an vuah a. Kum 1971 November thla tawp lam atangin an bei tan a, hmun hnih ding lam leh vei lam atangin rawn beiin ding lam chu Brigadier General G. A Bourchild leh Mister Edgar Civil Officer ten an kaihruai a, ding lamah Brigadier General C. Brownlow leh Mister Lewin Civil Officer ten an kaihruai thung a. British sipai leh kan pi leh pu te indonaah hian a lehlam lehlamin nunna chan tam tak an awm a. Chungte chu he lehkhabu ah ziah lan sen a ni dawn lova kan ziah chhan ber hi chu British sorkar leh kan pi leh pu te inremna sanat an siam a. British sorkarin inremna siamna an pek dar no Josepha no chungchang hi a ni. Zofate lal Zofa lal te nena inremna an siam khan inremna atana an thil inpek kha vawiin thleng hian an tu leh faten an la kawl tha a, heta remna thu an siam pui ber hi chu Suakpui Lala Sailoh Lal a ni a, Suakpui Lala hi Mangpawrha fapa pathum te zinga mi a ni a, Sangkhat zariat 24 ah Paigin kum 1980 khan a thi a, Suakpui Lal hi Reiek, Rulpui Hlim, Khawri Hnim, Bawlte, Hreichhuk, Thingsul Thliah, Kanghmun leh Tanhrila te a lal niin an sawi. Suakpui Lala hi Zofate lal zingah British sorkar dawr hmasa ber a ni a, Zofa lalten thenawm ramte nen an indonaah pawh remthu sawi tura an hman thin a ni. January ni 16 1971 ah British sorkar leh Suakpui Lalaten inremna sanat an siam tuma a thil pek an intiam ang tak Josepha no ang tangkaraw no silver cup chu ni khat thla thum 2024 khan. An chenna mau bawk Aizawlah kalin thla te ka va la a, chu tangkawr no ah hian hetiang hian lo inziak a, Sawkpilal Lushai Chieftain, the gift of the British Government. 20 September 1971 He tangkawr no an pekna chhan hi British sipai te khan Zofa te chu tu dang ni loin Israel hnam bo Louis Israel tiin min lo hre daih tawh a, chutiang chuan kan chanchin an ziak pawhin an lo ziak thin a ni tih a hma lamah pawh kan ziah lan tawh kha. Chuvang chuan kan pu Jakob-a fapa Josefa khan tangkawr no a neih thu leh chu a tangkawr no chu a u te buh phurnaah khan a dah thu te pawh kan hria. Chu Josefa hman thin ang a ngaihhlut em em tangkawr no chu an tu leh fate Zofate tan chuan a hlu tih hriain an pe a ni. A ni ngei ang. Umm hei sawi leh lawk ila a ni ngei ang ngei ang tih hianin hei ziaktu hian a ziak zel a. Chhiar khanin ka in eng lo tlat kei chu ngei ang han tih kha hei a confi lo riau in ka hria ih hei amah pawh khan han eh a lo hre leh chuan min lo ngaithiam sela zofa te tan a hlu hle a ni tih an hria a an pe a ni ti mai sela ka tia kei chu confi se ka duh a ni. Genesis bung 44 changa kan pu uaiin inna no a ai en nana a hman thin asin inlak kha thil tenawm tak in ti a ni va ti ang che a ti a. He tangkawr no hian tu dang ni loin Josefa fate a ro luahtu tur te kan ni tih kha a ti chiang leh zual a ni. Hei confi deuhin sawi ka duh hei a no an no pek a kha thla rawn la a kan ti lang ve nge khu no tangkawr no a nih chu a kha a ni. Chuan minute engzah nge le Israel Juda ramah tih kha kan chhiar chhunzawm leh ang e. Thuma hruai a hun sawi dawnin engtik lai atang che in nge tih ka sawi mai thei lo a. Israel ramah hian kan la kal ve ang a, an ram hruaitute hnenah kan nihna dik tak ka la hrilh ang tih hi ka ngaihtuah thin. Umm kan lo inang thin hle mai tiangah hi chuan maw keipawh chu chu ni. Tih tihna ah pawh ka lo sawi zuah zuah tawh thin a, chu ka suangtuahna te chu a taka thleng tur a ni tih ang pawh ka rin phak lovin ka pa hovin Chhungkuain Lalram tana kan thawhpuite nen April ni 23 atanga hnih sarih sang hnih 18 khan Lal Isua Krista taksa ngeia a chet hlatna leilung te chu rapin kan fang ve ta. Kan zinkual chanchin hi a vaia sawi vek sen pawh a ni lova, he savun lehkha nena thil inzawm ngaihnawm tak tak a awm avangin kan tarlang dawn a ni. Jordan lui kamah ka pu ka pa pa hi Hrangliana hlawn do a ni a, a pa chu Lalzuia hlawn do a ni. Zai ngeina tak mai a ni a, Kristian hla a duh ber chu Kristian hla bu number 475 na Reverend S. Stenet a hla phuah B. Saitawna lehlin Jordan lui kamah ka ding a, nghakhlel takin ka thlir Kanaan ram nuam lam chu ka thlir tih hla kha a ni. Kohhran inkhawmnaah leh zaikhawmnaah hla thlanna remchang a awm tawh phawt chuan a tlang deuh ziah thin an ti. A tu hmuh hmasak ber, kan unau zing upa ber hming atan Jordan Thanga tiin a phuah ngat a. Ka nu leh pa te khan a hming phuah kha an duh vak lo va, mahse hming dang phuah a rem tih tlat loh avangin a pu hlen ta a ni. Ka pu kha tuman zawl neih ti lo mahsela Pathian atanga a thil lo dawn te kha a thleng dik chho zel avangin Lalpa chu a lo zawl ve chiang a ni. Chuvang chuan zawl neih hrang lian a hlawn do tih loh phal a ni bik lovang. Ka pu hian ka hming pawh hi min lo phuah sak a, a phuah dan takah chuan zai chhawn thanga tih a ni a. Ka nu leh pa ten a sei lutuk tiin zai chhawn a tih chinah an lo rek bun sak a. Mahse ka pu kha chuan ka tupa zai chhawn thanga min ti deuh kher thin. Ka hming a phuah Chungchang a sawiah chuan khawvel hriatah kan la hming thangin kan la lar dawn alawm a ti thin. Pu Hlim Pawl Thanga chuan ka hming awmzia hrilhfiahna a dawn danah chuan Lalpa Pathian chuan Zofate au aw hi min rawn chhawn tawhin min rawn chhang tawh dawn tihna a ni a ti. A ropui hle mai hming hian awmzia a nei thuk hle thin a, pian hma atanga lo phuah lawk te phei chu Pathian thlarau atanga Ih hriattirna a ni tlangpui thin tih te pawh kha ih enge mi pakhat thusawi atangin ka lo hre tawh a ni. Hming chungchang hi keipawh ka ngai ropui a, mumang chungchangah te pawh mumang kan nei a, mumang hrilhfiahna keimah a rawn thlen reng reng hianin an hming awmze hmangin ka sawi thin a, mak tak maiin a lo thleng dik thin a, keipawn hei mak ka ti ve thin a nih chu maw. Israel ram kan kal dawn khan Jordan lui kamah cross phun tur ken a ngai tih kan dawng a. Kan kalh dawn tep pawhin cross siam sa ken mai tur chu kan nei lo va, cross chu rawng sen a hnawih in i ram lo thleng i lal ram lo thleng rawh se tih rawng var a ziah tur tih let tih thu te leh he he thu vek hi Hebrai chunga ziak bawk tur tih ka dawng a, mak tak maiin kan duh ang tak siam sa mai chu kan veng lih li vengah aluminium business nei tupa sawmte a sai loh chuan a lo nei hlauh mai a, lei pawh ngai lovin a thlawnin min pe ta a, rawng hnawih leh ziah tur tul ang ang te chu kan ziah tir a, fit thum vela sei. A ni a, A a len tham deuh avangin suitcase ah dah chi pawh a ni lova, thlawhna lama a thawktute hriatthiamna in Israel ram chu kan phur thleng ta a ni. Kan cross ken hi a lian tham bawk si a, kalpuite leh kan chhungte pawhin Israel rama phun thei kha min beiseipui lo hle mai a, Israel ram chhungah hian cross hmuh tur hi a vang hle a ni. April 28 khan Jordan lui chu tlawh turin kan inbuatsaih a, min hruaitu nu hi nusang thlerh thlawrh kawm nuam tak mai a ni a, amah hi Juda nu niin a hming chu Nurit a ni. Tun tum ang e, tum ang khan tluang takin Jordan lui khualzin te pawhin kan tlawh thin hmun chu kan va thleng ta a, chutianga amah Isua Krista ngei pawhin baptisma a channa hmun te a nih avangin Jordan luia inchiah tur chuan kan kal khawm a, min hruaitu chuan Va kal ula, ka lo nghak ang che u min ti a, kei chuan eh he he kan cross ken hi khawiah nge kan phun dawn tiin ka zawt a, ani lah chuan tikhan keng ula tuiah khan va hnim ula a ni mai alawm min ti a, kei chuan e chutianga tih tur ni loin he Jordan lui kamah phun tur hian alawm kan rawn ken ni tiin ka chhang a, ani chuan anih chuan khawi Min pe la tih dan ka lo ngaihtuah ang a ti a, tichuan ka pe a Jordan luiah chuan kan va inchiah ve hlawm a. Jordan luia kan va inchiah zawh hnu chuan kan chhuak phei a, Nurit chuan hlim takin Kraws phunna tur hmun a lo dil fel tawh thu min han hrilh a. Kraws pawh chu a phunna tur hmunah chuan a lo dah fel diam tawh a. Tichuan, phur em emin Kraws phunna tur chu kan chhava tawngtai hona te neiin kan phun ta a. Mihring ten kan ngaihtuahna atang chuan thil beisei awm a ni hauh lova. Mahse, chatuan Pathian remruat chu tuma dal theih a nih loh avangin a hmanrua kan lo tang ve mai a ni. A ropui hle mai. Heng tiang hun lai hianin ka lo mitthla a, an zinga tel ve angah ka inngai a, a nawm dan tur kha ka tia nih chu. Mihring ina a tih rual loh hi Lalpan a ti thei a ni tih hi. Lalpa Pathian ringtute ah hi chuan a rawn lang zawt zawt zel a, kan kal kawngah te, kan thil tihna kawngah te hianin hmuh tur a tam a ni, miten min hmuhpui lo mahse keimah hian kan hmu a, kan chhiar fo thin a ni heng tiang hi maw, kan nunah hian chhiar tur a awm ka tihna a ni chu maw. Ka pu Hrangliana hlun do kha Lalpa thlarau mitthlain a lo hmuh tir daih tawh mai a, a tupa hmuh hmasak ber hmingah pawh Jordan lui hming chawiin Jordan thangah a lo tih tak avang a lo tih chu a tak ngeiin a lo thleng kha kan han hmu ve kha a ropui ka va han tih. A ropui ka va ti dawn em? Nghakhlel taka chu Jordan lui kama Israel fate zawng zawng van Kanaan luh theihna tura Kalvari tlangah Messiah Isua Krista in a nun a hlanna a lei dawh Kraws chu kan zuk dah ta a nih chu mawle a ropui tak em? Beng nei chuan hriat a hun tawh a ni. Keini Zofate ngei hi kan u Judate hnena an khen beh kha an nghah leh beisei Messiah Isua Krista ngei kha a nih tih hrilhtu tur te chu kan ni. Sawi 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 loh sawi belh loh a han chhiar par par ka duh rual hian sawi ka chak ta tlat thin a vawinia hianin he thu hi mi tam takin kan sawi a vawi tam tak kan sawi a ka channel ah pawh ka youtube channel siam ve ka sermon ah te ka thil tihna kawng hrang hrang ang ka sawi ve nasa a nih chu maw chuvang chuan he thu hi a dik a engtik ni emaw chuan keini zofa te hian kan unau Juda te hu Lal Isua Krista chanchin tha kan hrilh dawn a ni tih hi. Zawlnei tam tak te pawn an lo hmu a, hriattirna kan dawng a ni. Amaherawh chu chumi ni tur chuan vawinia hian chuan ih keimahni kan harh hmasak a ngai a, muhil vekin muhil a kaihthawh theih lo a ni. Ih muhil kaitho tur chuan chhan harh a ngai, kan harh hmasak a ngai a ni, kan la harh lo nasa em em a ni tih kha ka sawi nawn leh duh hram a nih chu. Vawiinah diriamna nuihzatna ih comment ka off lohna ah phei chuanin chhiar let leh pawh ka peih lo va, comment a chhe hlawm em em a ni. Kan thil tih dik loh. Hmuh phet an tum a, a dik reng pawh an hmu dik lo zel a ni. Kha vang khanin vawinia chuan a theih loh a ni. Ih sawi tur a tam si a, kan la insum rih a ni. Juda puithiam Abraham field nen kan chhiar chhunzawm leng eng erawh thlalak tih lan tur te kha a awm em aw heti lai hi aw an cross phun lai hei an cross kha hei hi Jordan luia an cross phun kha a ni. Engte kan ti lang anga chuan hei hi ih Rabbi Abraham Field te nena an thlalak kha a ni a hei tihian a lehkhabu te kha a en ve duh chuan lei ve ula maw Israel ram kan kal hun hi a ramin zalenna an hmuh kum sawmsarihna chiah kha a lo ni a Prime Minister pawh hmuh kan duh hle mai a dilna te pawh kan pe a mahse an buai lai tak te a nih avangin kan hmu thei lova. Prime Minister hmuh chungchangah pawhin Israel rama mi pawimawh tak mai Juda puithiam Rabbi Abraham Feld nen kan indawr tawn a, Prime Minister hmu thei lo mai la amah tal hmuh kan duh thu kan hrilh a, ani pawhin remchang a lo siam thu leh Tel Aviv Airport ah min lo hmuak tur thu te min hriattir bawk a. Ruahman lawkakin April ni 26 18 khan Tel Aviv Airport ah chuan kan inhmu ta. Kan inhmuh chu kan hlim tlang hle mai a, kan vai chuan chibei min buk kual zung zung a, Hebrai Bible te min rawn ken sakin min lo pe hlawm a, keini pawhin zo ip te chei te pawh kan pe a, e khai unau kum za chuang inthen tawh kan han inhmu leh chu kan a van hlimawm em a ti a, thla te kan la bawk a, rei lutuk titi na kan nei hman lova mahse a hmain lehkhabu kan lo indawr nual tawh a, kan titi naah chuan Pathian ruat angin keimahni rorelna neih ang Beisei thu te kan hrilh a, ani pawhin ti hian min chhang a, inramin mahnia ro inrelna independent atana hma in lak hunah chuan theihtawpin kan lo pui ang che u. In chanchin pawh Hebrai tawngin Israel pumah kan lo theh darh ang tiin he hun hi kan hma lawka awm turah kan ngai a, ani pawhin a tiam ang ngeiin min tihhlawhtlin sak ang tih hi kan beisei tlat a ni. Ni e, hei chu la thleng ngeiin ka ring marawh chu a hun leh ni chu Pathian chauhin a hria kan tih tawh kha keini kan lo hmanhmawh lutukna lamah kan dai pu ve thei a, tin Ih kan tum ram thleng tur chuan kalkawng kawng awm sa tha taka kan zawh kha a ni a, kawng awm mang hlei lo a, kawng pawh awm mang hlei lo a, kan kal kan kal chuanin thlen a lo har em em a ni kan tum ram kha. Chuvang chuan vawiin hian Pathian kaihhruaina nen kan tum ram thleng tur chuan a kalkawng awm kha tha taka kan zawh kha. A pawimawh hle a ni tih kha keimah chuan kan sawi leh hram duh a ni. Zofa unau tam tak te pawh Israel hnam bo nihna in Israel ramah Judai ramah an awm tih kan hria a, anni pawh hi kan nihna khawvelin a hriat theihna tur atana kawng lo sial hmasa tu te an ni ang tih hi kan ring a ni. Amaherawh chu Pathianin mihring fate nena a thuthlung kalkawng hi fa u zawk Juda te hian an la haih rih tlat avangin kan inzawm dan tur dik tak Messiah Isua Krista kan inzawm rih lo mai a ni. A dik chiah hei pawh hi marawh chu ka sawi tawh ang khan kei kei ina ka lo sawi tawh ang khan ih tunah rih chuan kan unau Judai rama khuta zuk awm te Zofa tam tak te zuk kal te khuanin tuna kan awm dan ang hi chuan Lal Isua chanchin tha hi engti zawng maiin an awih dawn lo an awih thei ngai lo ang tih kha ka sawi nawn leh duh a ni. Awih thei ngeihna pawh a awm lo. Bible a Isua nihna dik tak hi kan sawi tlat lo a ni. Bible a Bible a kan Pathian fapa Isua Messiah khawvel chhandam tura rawn kal chanchin hi a dik loh hlirin kan sawi vangin an tan chuan nuihzathlak thawnthu ai pawn a nep zawk a ni. Vawinia Isua kan rin dan hi maw? Tunah pawh kan hma lawkah hunpui a lo thleng dawn a, hei hian ka thusawi tam tak avang hian mi tam tak a ti tia va, min ring lo tu tam tak an awm a, amaherawh chu thu dik a nih avangin tuman min ring lo mahse pawi ka ti lo a ni. Chuvang chuan an sawi danah Lal Isua. Khawvelah a lo kal a, dan te a ti boral a, Cross ah dan a kheng bet a, December ni 25 ah piang a, han tih vel kha maw an tan chuan thawnthu ai pawn a nep zawk, a chhan chu phuah chawp dawt dik tak mihring ina a siam chawp a nih vangin an tan chuan kha kha a lem em a, kan tan chuan kha chanchin kha zuk hrilh khan an beng kawrawngah pawh a lut lo vang tihna a ni chu maw. Chuvang chuan nakinah kan harh chhuah hunah Lal Isua Bible a mi ngei mai Pathian fapa khawvel chhandam tura Kan tana lo kal, Israel beram bo te zawng tura khawvela rawn kal, amah avanga khawvela hnam tin thawvenna tura lo kal a hi a nihna dik tak kan sawi a, kan hriattir hunah chuan chumi kan hriattir hma chuan keimahni ngeina kan pawm a, kan ek hrep a, chutiang hunah chuan keimahni ina kan lo pawm ngam hunah chuan Lal Isua nihna dik tak kan pawm hunah chuan kan nunin a hmu tawh ang, kan nunin a hril tawh ang a. Mi kiangah sawi a ngai tawh lo, thenawm khawveng kiangah pawh sawi ngai lovin kan nunah ngei hian a la lang tawh dawn a ni. Chutih hunah chuan anni pawhin kan thusawi chu khel lovin an awi anga an lo zawm tawh dawn a ni. Kha kha chiang takin kan hriat a ngai awm e. A nih loh chuan vawinia hian chuanin eng ang pawn sawi mai ila missionary tam tak te intir chhuak mai ila kan sawi dan a dik loh tlat avangin thil dik loh a nih tlat avang khan Israel fa tak khuti laia inpui lo nghaktute tan chuan awi ngaihna a awm lo a ni tih kha kan sawi nawn leh zuai duh a nih chu. Kana khua kan thlawh. Messiah Isua Krista khawvela awm laia thil mak, miracle, a tih hmasak berna Kanaan khua a inneihna ah kalin uaiin an indaih lo va, tui kha uainah a chantirna kha kan va tlawh a. Biakin kan kal hma khan dawrah thil te an lei hlawm a. Chutih lai chuan he khua a mi hi lung hawn ka duh ta tlat mai a. An khaw laiah kan han zawng vel a vang hle mai a, kawng sirah khan ka hmu ta hlauh a tichuan ka ak tha ta a. Lal Isua Kristan khawvela inneihna thuthlung a rawn nem nghehna khua a lung ngei mai chu ka hawn ta a. Lung thuthlung hmangin khawvelah a lo kalin a mite hnenah inzawm lehna chu a rawn nem nghet tih kan hria. Uain tih punna biakinah chuan kan han kal a, mi pawh an lo thahnem hle mai a. A chhungah chuan bel zar lianpui mai hi a awm a, khawih thei lo tura tha taka hun a ni. Chu bel ngei mai chu Isua. Messiah Isua Kristan tui a chhun tirna kha a ni an ti a. He biakin thlawhtute zinga nupa inneihna thutiam siam thar duhte tan pawh Pastor in hun a lo buatsaih a. Kan nupa pawh tel vein inneihna thuthlung te kan han chham thar a, a hlu dangdai khawp mai. Umm ropui hle mai a, kal ve chak awm. Kum 2018 inthlana Lal Isua Krista tana kan dinna tur chhinchhiahna symbol tur pawh kha zungbun hmang tur tih kan dawn angin kan hmang a ni. Kana khuaa Messiah chu Kristian tui Kristan tui uaina a chartirna hi a pawimawh dan chu ti takin ka lo ngaihtuah ngai lo va. Pathianin a Fapa ah Isua Krista khawvela a rawn tir lehna hi inneihna thuthlung siam leh turin a ni tlat. Inneihna zungbun inbuntir leh thu hi Fapa tlanbo tehkhin thuaah pawh khan amah khan Lalpa Isua Krista khan a sawi a nih a nih kha. Chuvang chuan thil mak a tih hmasak ber hian khawvelah a lo kal chhan chu mihring fa suala thlu tawh te Pathian nena inzawm lehna tura inneihna thuthlung thar rawn buatsaih kha a ni. Chanchin tha Johana ziakah pawh khan Lal Isua Krista chu mo neitu a nih thu kan hmu. A hma lama kan sawi tawh ang khan Zofate chu Pathian hnam thlan Fa tak ro luahtu tura a ruatte kan nih avangin thlarau chi thlahtu ni turin min buatsaih mek a, amah nena inneihna thuthlungah kan luh theihna turin mun buatsaih mek a ni. Tin, remna Pathian ngei chuan inpum in ti thianghlim che u rawh se tin, in thlarau rilru leh taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan sawisel bovin a pumin humhimin awm rawh se. Amah ngei pawh khan mo neitu a nih thu a sawina pawh a awm a, zirtirte pawh kha mo thian anga sawina pawh a awm. Kristian kan nih atangin Thlarau Thianghlim harhna chuan min thlahthlam ngai lo va, a khat tawkin min nuai deuh reng thin. Amaherawh chu kan nun, kan thlarau rilru leh taksa thianghlimna leh ama tana mo thianghlim ni tura inbuatsaihna lam erawh chu kan pachhe hle thung. Tunah chuan Thlarau Thianghlim hian min rim ringawt. A duh tawh lo va, min chenchilh a keimahniah hian thuneihna zawng zawng changin inneihna zung bun min bun tir a duh ta a ni. Umm kha kha ka ti thleng kha vawinia chuan ka chhiar ang a, a lehpekah chuan Zoram thar kha ka rawn chhiar dawn a ni. Hei a ropui ka ti hle mai a, he lehkhabu hi chhiar lawk kha ka nei duh lo a ti hian a tla chawpin ka rawn chhiar zel a, tuna a tawp lama ka rawn chhiar tak maw? Tin, inremna Pathian ngei chuan in pum in ti thianghlim che u rawh se. Tin, in thlarau, i rilru leh taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan sawisel bo in a pum in humhim in awm rawh se. Hei hemi thu te hi a ropui ka ti ni chu kan Lalpa Isua Krista kha khawvela a lo kal khan dan te ti boral tur a lo kal a ni lo a, ti famkim tur a nihna angin kan taksa thianghlimna chungchang pawh hi mi rawn zirtir nasa viau mai a ni. Lal Isua hniak hnung kan zui theihna turin ih A hniak hnung min hnutchhiah tih Bible-ah a inziah kha maw? Chuvang chuan vawiin hian Lal Isua hniak hnung zui tur hianin tih tak zeta Thlarau Thianghlim kaihhruaina nena kan tawngtaia kan dil fo loh chuan hei Lal Isua hniak hnung hi kan zui lo viau mai ni Zofate hi Zoramah biakin tam tak a awm a, veng tinah kawtthler tinah biakin a awm a, missionary tam tak kan intir chhuak a, mahse engati nge chutiang a nih lai mek chuan he Zoramah hian social media-ah a darh nasa a hriat loh theih pawh a ni lo va. Israel fate awm dan tura Pathiana min zirtir ang reng reng hi kan ti lo va, chuvang chuan Israela kan la harh lo a ni. Zentel angah kan inngai a, Zentel pawh ni sela, Lal Isua a rin tawh chuan Lal Isua hniak hnung kha a zui tur a ni a. Israelna pawm duh miah lo mah ila, Zentel te pawh Lal Isua chanchin an hria a, Lal Isua an pawm a nih chuan Lal Isua zirtirna kha An zawm tur a ni. Lal Isua khanin engmah dan te a dan te kha a do dal lo a ni. Pathian dan leh thupek te kha a do dal lo a ni tih vawinia kan hriat a tha leh awm e. Dawta sual din renga puh a nih avangin Kraws ah khen beh a nih kha. Thil sual tih vanga khen beh a ni lo tih kha vawinia hian hriat thar leh a tha bawk awm e. Kan Lalpa Isua Krista kha Dan a bawhchhiat avang te, chawlhni a bawhchhiat avang te a kraws a khen beh ni lovin dawta sual tinrenga an puh avanga kraws ah khen beh a ni tih kha vawinia te hian unaute u lo hre thar leh vek turin ka ngen che u ni e, leh in hun te hman nuam vek u le.